Ole hemi video hianin ABPMJY Golden Card Android app mga mahni siam dan kan tilang do na iOS lama hianin app hilom ve chi lo chawang Android hi kan tilang do na ni ama saberin Play Store kan load photanga ti chuan Play Store Ayushman app ti download anga ya Ayushman app ti kan search do na ni AYUSHMAN ti chuan a result lo langa khan hetlaya asena kan thai bial Ayushman app ti hin kan load anga hei hi kan install photang ti hian kan net kan internet chakdana zerin nga deuh hlek hanga mei the 42 MB la yani ka fast forward amo ke chuan ti chuan download chung kan nga ka nga hei hi phone kan install phot don ani kan Android phone khan ti chuan a man dan kan tilang le nga lang ti khan kan install zo nuwa kan app khan kan lut anga ti chuan headline a screen nuwa ya login ti hian kan lut le ang ti chuan location access kha lo di langa ta hian only this time ti mo hi kan thlang mai nga kan lut lang don ani ti chuan hemi screen a hian beneficiary le operator ti oma hian beneficiary ti hi kan thlang anga ti chuan kan phone number kha headline mobile number ti hnuai kan enter lenga verify ti hi kan click leng ti chuan in process anga kan phone number enter khan OTP lo thleng don ani chuan message kan don huna OTP kha headline a hianin digit ruk ania chu kan enter lenga chuan a hnuai hianin captcha enter anga headline chuan 2FPYAN ti hi kan enter anga chuan login ti kan click leng chuan adik vek chuanin a next screen min hruai don ani chuan headline hian state Mizoram ti kan thlang le mai anga adota hian scheme hi PMJY ti bak thlan turam lowa search by ti hian in ration card kaman don wangin family ID ka thlanga chuan Aizawl district ani wangin kan thlang le a chuan ta hian ration card number mo family ID khan ration card number enter don ani Aadhaar number pon ta hian in azon thei thawa tuna hi chuan in ration card tin kan ti don ani ration card number ke enter a search ka metanga systema beneficiary kan lo ni chuanin ti hian result kha lo lang mai don ani family member zong khatien ron lang hal vekang chuan heta hianin family member golden card lo ni to kha chu download card ti kha om maya siam thar tur kha duk EKYC ti hianin kan click le don ani ti chuan authentication na Aadhaar OTP kan thlanganga face te pona theyamo Aadhaar OTP tia verify ti kan click anga chuan consent hi yes allow kan click anga kan nga kanga ti chuan ta hianin OTP enter tur lo om le don ani OTP hi pani enter anga ya pakhat hi Aadhaar atanga OTP le mobile kan enter atanga OTP kha enter ve ngai don ani chuan Aadhaar OTP tan hian message sa khanin OTP for Aadhaar ti kan don na mi kha kan enter anga heta hianin Aadhaar OTP kha ti nani hetlai hi chuan kan enter zoa a hnuai zok enter mobile OTP ti kan enter ve lenga hei hi SMS kan dona kha chuanin NHA tangin ani dona Aadhaar ti lampang kha inject to don lo ni a message a khan ain anglo OTP kha chuan automatic in aroin process anga dik chuan ti hian hemi screen a hin lo lu tanga kan details kha source details le EKYC details kha i aron lang vek don ani ti chuan hetla hianin fill up tur tlem oma masaberin capture photo a hian thalak kan la photanga camera lein honga thla kan langa chuan thla kan lak zo khan hetla ya tik te hi vekhat mele ngai ni chuan kan hmen huwa thalak poron langanga a hnuai hianin enter tur om le mobile number kha i kan enter lenga chuan verify ti khi kan click lenga chuan OTP lo thleng le dona OTP kha enter le ngai don ani ti chuan OTP kan don kha hetlai a hianin kan enter leang OTP kan enter a okay click tur ania successful intia chuan adota relation ti te kha chung ko how to ne na in relate na ni maya ration card mi ho san ani ta hi chuan pian kum te kan omna pin code te kan enter anga hetlai a hian chuan an hnuaia district te
rural nge urban mo khanga kan enter lenga urban kan thlanganga ta hi chuan city town a hianin kan omna hmun area vel kha a block angte pawni kha kan enter anga ti chuan a dot le a hianin option dangom lo chu not available ti kha kan thlang mai nga hei hi kan omna hmun kan address a zirzel khanin kan thlang mai don ani option omle omlo a zir khan ani mai ti chuan submit button ti kha lo click thei tonga submit he kan click anga ti khan eKYC is completed ti kha lo ni don ta ni okay ti kan click lenga ti khanin kan zo fel ti nan chu ni ta a ti hian hei download card ti option kha lom ta de ya I kan download chinanga amaro chu ta hian kan share tur chu card siam zo a download ngal khanin adik chelo chu wang chuanin a hnu deuh hleka Aadhaar card ni thum nuwa kan login thata kan download kha ngai don ani kan download don khan ming kan select anga download ti hi kan click anga hetlai veilama mi a hian ti chuan aloin download don ani kan card kha ti khana in download fela okay ti kan click chuan in hong ha langa kan golden card kha ti khian lom ta ni soi tong khan download siam zo chia download ngal khana dik thei lawa hei hetlaya PMJY ID ti kan en hian 15 fatring na intrana ki PMJY number dik ala ni lawa chu wang chuanin anu dar kar ni emo dar kar thum nuwa amo atu kan emo te download taila chuan kan en huna khan PMJY ID hi em matanga intran turania chu wang chuanin kan download kha siam zo vele khana dik nga lo wangin atharin na ki na dakar ni thum nuwa login thata tuna miang thau khan download mai turani card hi download nuwa printa da thatto mai turani ti khan khati zong kha mania ABPMJY golden card siam dan chu ania phone app mangin thil har salo te ania mani pon ati thei veka damdoi ne mo siam tirna kal khel ngai lo khan ol samte in ati thei ve ni ti kha kanin shit tir in kan hanin zir tir ni